Hello guys, welcome back to my YouTube channel Uizimoya vlog YouTube channel ah in vain chibai ile vek ule awle vawiin inrinni ni 24 2022 December ania ihh naktuk Christmas a ni tawh mai sia chuanin vawiin hi urlawk ni ania keimah hi Pune ah ka awm a chuanin Pune ah Christmas te kum thar te ka hmang dawn a. Chuanin hetah hian ka awm tlang dawn a, hna hetah hian hna ka thawk dawn avangin a vawikhat nan ram dangah Christmas ka hmang dawn chu ni sia hei tihian en ula a boruak lo lutuk a ni ram dangah hian hnam dang karah kan awm a ring lo mite karah mahse zanin inkhawm ka tum a ka inkhawm anga. Ihh Presbyterian biakin khawi lai takah nge inkhawmna tur ka hre lo a, ka u te min hruai dawn a, ka nu leh ka nu nen kan rawn kal a, ka nu hi kum thar zawhah haw leh mai dawn a, chuan kei chu ka u neh ka u awm bawk a, ka awm tlang ang a, chuanin ihh kan in Pune a kan in hi ka lo ka ti lang duh ve hrim hrim a, ihh. Min lo enpui ula tunah khan tih lang ang e aw. Pawn lampang atangin tan mai ang hei balcony a nia tah hian thawmhnaw hi tih ang an pho tawp mai a ah Mizoram ang khan pho na tur pawn emaw inchung sang tih vel kha pho na tur a awm lo a chuan hei Pune kan koh hei inthlang lampang view a ni ta hei hi tunah hian dar ruk leh chanve a nia khua la eng tha khawp mai ah Mizoram ah chuan chaw an ei vek tawh ka ring a chuanin. Inkhawm tur pawn an chhuak tawh ang ka ring. Ruk leh chanve kha ka awm lai khan kan kohhranah khan Chaltlang Presbyterian kohhranah kha chuan ih ruk leh chanve kha dar hmasa a nia. Tunah hian dar ruk leh chanve a ri tawh a hetah hian hei a la eng tha fat fat khawp mai. Hei balcony a nia chuanin hei sitting room a nih hi. Hei chhuahna tur pawn chhuahna tur hei sitting room a nia. Room kan in hi ahh te chhe vak lo a zau tih dawn ila zau em em chuang lo mahse nuam a nuam tawk khawp mai hei hi kitchen a nia. Chuanin hei hi ahh machine washing machine vel kan dah a hetah hian chuan hei hi a hma lampang view a nia khawlai building lian deuh a lo lang khu ahh school a nia euro school ti hian a ni ta chuan tah hian kan kal ang a tah hian kal hian hei hi ka room a nih hi ahh a hnawk viau maithei a hei hi tihian thawmhnaw hi ka dah a kan ka in nawt anga chuan zanah ka inkhawm duh sia ka tia tihian ka dah tawp a chuan hei ka room a nia hei hi tukverh pawn lampang a ni ta pheikhawk te ka dah a. Tah hian thawmhnaw engmah hei dahna tur em em a la awm lo a tihian bag ah hian ka dah tawp a chuanin ka u te ka nu nen an mutna ka u te room a nia hei pawh hi a hnawk ve deuh a min lo hrethiam ula ka u leh ka nu hi bazar ah an kal a kei hi ka kal ve peih lo a pawn chhuah pawh hi maw peih awm loh deuh hei motor. Aizawl ang hian motor te hi e tlan hle hle lo hetah chuan bip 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 an ti deuh reng a hian bengchheng lutuk ringawt ih ka ute room a nia comment na ah an lo sawi ngai nge kan in chu a nuam em room te a nawm hmel in ti em comment section ah han khawngaih takin lo comment thin dawn nia chuan hei hi. Ih ka u te room hei an room bathroom a ni ta hawng zuai ang aw hei bathroom pawh hi a chhung hi nuam lutuk hei fel fai lutuk ringawt in luah man pawh hi a tlawm chhe vak lo a to ve lutuk hei a ni ta bathroom hei common bathroom a nia mikhual bathroom. Tih zawng hi ni mai a view tak hi chu lak vak tur awm lo eh chuan pawn hi kan lang a. Tihian pawn kalna a ni ta tah hian bel a awm a tihian hei hi pawna mi enna mahni khan ka inkal khum a hei hi chahbi ka keng chhuak lo a pawnah ka chhuak kha tiang ka inkal tawp a ka lut leh thei bawk si lo a buaithlak teh sin aw chahbi siamtu kan ruai a ho tep khan a hawng leh mai bawk sia zanga vel khan an chawi a. Keimah ka chawi lo a, ka ute an chawi tho mai in a nuam lo lutuk a. Chuan hei tunah hian chhawng a kan awm a, hnuai ber chhukna lift hi pahnih a awm a, hnuai bera chhuk dawn chuan hmet keuh ang a. An thenawm te kan ni hi an bengchheng tei te asin aw hei naute pahnih hello tian hei lo inhawng ang tian hei tah hian kan lut ang a zero hi nghet keuh anga chuan a chhuk leh mai dawn a mahse ka chhuk peih lo a tiang a chhuak leh mai ang tiang kha zawm kha a ni e. Tihian ni mai a chuan sir hei room tawn tawn in pahnih a awm a chuan sir berah luhna a nia. Awle exam kha a nia ka video te min lo thlir sak thin a min lo hlut sak thin avangin inchungah thinlung takin lawmthu ka sawi a chuanin min lo share sak zel ula min lo like sak ula min lo subscribe sak thin ula chuanin umm Hmun dang hei hmun dangah ka kalna vlog vel te ka lo ka lo dah thin a min lo en sak zel avangin inchungah lawmthu ka sawi nia chuanin ih zanin hi nuam deuhin hmang ula Mizoramah ka chhungte ka thiante chuanin ka video lo entu zawng zawng te hmaih awm miah loin zanin urlawk zan nuam deuhin hmang ula naktu Christmas a ni bawk a a rualin Christmas chi paih vek ule invaiin nuam deuhin in hmang ang a umm chuanin ih ka chhung leh khat te Mizorama ka thian rual tha te ah kan hunpui lo thleng tur hi ih ka phur em em a mahse in zingah ka hmang thei lo a nimahsela umm hetah hmun dangah awm mai ila ih min tawngtai sak thin tih ka hria. In chungah lawmthu ka sawi a, ah Chaltlanga ka KTP pui te, umm ka male voice pui te, ah Masi chang Masi Sangatia ka member thalai pui te invai chungah thinlung takin lawmthu ka sawi bawk a ni e. Ah invaiin Christmas leh zanin urlawk zan hman nuam vek ule invaiin bye bye vek ule.